Voin hi September ni som pathum ani a class 6 science kan zir hun ani chapter 7 a getting to know plants ti hi kan zir do na ei ta hian thlai chi hrang hrang thlai a peng hrang hrang ho te thlai chi hrang hrang te chan chin kan zir do na ni thlai hi plants hi asana sirin an pian phunga zirin then ani a chung te chu hmu thuma then ni herbs te shrubs te tree te an ni he bakah hian climbers te at la om ve le boka hei hi three types of plants hi herbs shrub tree ti hi soyani na a ani a amero chu heng bakah hian thlai zam chi lampang hi creepers te climbers te ka soyan ni ve thung boka di herbs hi kan en masang herbs chu green and tender stem usually short may not have many branches herbs chu olsam taka soidan chuan nim tereuh te te hi ti na ni maya nim hring an ni a nim hring tereuh te te a lema kan hmuang hian an ni chung te chu an toya chuan zar po an nei umal lo hei a lem hin en chiangila heta hian a lem hi pakhat chi hi hei kan han ti a etiang thlai tereuh te te ho kha herbs an ni mai ni chuan shrubs an le a stem a kung kha a lo khong ta deuh hleka ma se nge an lian ngai lo ni but not very thick stem branching out near the base nge zar chu an nei ve a an branch an nei ve a ma se sang taka ni loin hniam te tangin an zar chu ka hei hi thing te reuh te kan ti ang chi ho kha shrubs chu an ni chuan a pathum na chuan tree an ni a hei hi thing an ni mai a very tall hard and thick stem have branches an ni a hei hi tree kha thing kan ti mai ho kha olsam takin kan soi thei ani chuan parts of plants thlai a part hrang hrang te ka het hian kan en ta a stem a kung ani a leaf a hna root a zung flower a par ani heta hian a lem kan da a lema hian ei kan en chuan roots a zung ani a kung hi stem ani chuan hei a ra heta chuan fruits hi ka ziak tel lo an chin khan chuan a hna leaf ani flower a pangpar a para khani ta a chuan a par om pha hian bat te nia chung te chu a bat a kumum ani tin a zung roots a khan roots chi hni an om ta taproot le fibrous root ania fibrous root le taproot an ni a fibrous root chu a zung leia thlena hetia peng dar ngal ang chi kha an ni an peng dar ngala chuan taproot chu zung mumal tak hetia zung ziding neya peng le ang chi khan ni a hetiang a peng ho hi lateral roots an ti ve ni taproot ani a hei hi fibrous root nen kha adang lam na ani akung function of stem akung thing a chon hei hemi akung ka akung function a kha kan soi don ani function of stem provides supports to the branch of the plants thlai kung chel nget tu azar te katiang ho zong din nge na ta na poimo ber ni a beer buds flowers leaves and fruits akumum te apar te a hna te a ra te ti par chuak tu khatiang om tir tu khani carries water and minerals from roots to different parts of the plants
roots azung atangin tui aron akunga khan aron la chawa chu chuan thlaya apeng sang sang a hna te apara te khatiang khan apeng sang sang a khan asem darani chuan also carries prepared food from leaves to the different parts of the plants chuan thlai hian a hna a chaw in siam atangin thlain a hna atangin chaw an in siam thina chu an chaw in siam atang chuan hun sang sanga khan ka a stem khan a kung hi kan ti takna atang te azar ti te kha a stem vekani khata khan anin in pek kulnan khan an hmang le ta ni stem sa pho hian stem an ti baya mizo tong chuan akung pui pa ngai hi akung kan ti a chuan azar te kan ti a atang te kan ti a hetiang ho zong zong hi stem chu ani vekani leaf a hna ve thung sang sang petiole hemi a hna keng tu ber hi petiole ani a lamina chu a hna topa hi lamina pui ber an ti ani a veins chu a hna hetianga a zai sin a zia om kual sang sang kha veins ani a midrib chu hemi alaya keng tlang tu a hna keng tlang tu kha ani venation chu azia ani maya kan soi chun zomonga tin transpiration chu thlai hian an thok na tan a hna hian manga a hna atang hian an thot thin ani transpiration hi alem a hin hmu tur om lowanga ma se a hna hian kotereuh te kha thok na an hmang ve ni tin photosynthesis oma chu photosynthesis chu ni eng in a ron chhun hmang te ruah ron sur te tin akung atanga tui le minerals akung in a ron thlen chho ho hmang khan ni eng te nen atang kop khan thlain ama e tu chaw a siam ve thina chutia ma ni le ma ni a chaw a in siam dana chu photosynthesis ti ani chuan na a venation azia te kha ming hran khan nei ve a reticulate venation le parallel venation ani a reticulate venation chu hei hetianga azia hi kan en chianga reticulate venation chu zia hete ti da unwai hi reticulate venation ani parallel venation chu hei omseni takin heti hian oma parallel venation hei chang el hna te mau hna te di te pawh ni ang tin aidu hna te heti ang chi ho hi parallel venation ani a chuan aba kho zong hna pa ngai sang ho lam khuang hna thei hai hna ser hna khatiang chi ho kha khatiang ho zia kha reticulate venation chu ani parts of a flower hei ka chu sual ani mo parts of a flower pangpar sang ho ani a heng hi pangpara at parts ho sang ani pangpara apar lai ber hi atipar tu ber hi petals antia chuan apar keng tu na ang te wa tuam tu hi sepals antia katikhan pangpara hian pangpar hi achi in thla chhawn na pui ber ani a ta chuan stamen antia chu male reproductive parts ania chu apachi omna ani ta chuan pistils om le a heng ho hi apachi omna chu ani ta etia azi chuak hi chuan helai apum alai pum hebi puya hi pistils antia chu female reproductive parts anu chi omna kha ani ve thung ta ani chuan hei filament an thar ti khan pat sang kha an nei ve ta ni kha ti khan chapter 7 lesson 7 chu kan zo ta a in assignment khan nei in nei don ni chu write 3 types of plants kha chi eng zat nge om eng te nge in zia kang write 2 types of roots kha chi eng ang te nge om number 3 a chuan write 2 types of leaf venation na
zia ho te kha eng ang nge eng ang chit ni oma khang te kha eng te nge write the names of the parts of a flower a part sang te kha zia ro ti ni heng hi in zirlai bua chapter 7 chunga khan oma chu in lo zia nga chu in zia chu paper a heti hian question in copy anga chu question in copy chu a hnuaia a answer in ziak zelanga paper a in lo da anga thlatopa submit turin in lo da le don ani